Lalpa ropui leh thianghlim min hmangaihtu, Zainah hun tha min pe a, nangmah chawimawi thei leh kan duhna te hlan thei tura hun tha min siam sak leh avangin kan lawm em em a, i hnen lawm thum rawh se. Zain kan inkhawm nain Lalpa ropui ber la, tam tak te lo kal thei lo mah ila, nangmah min awmpui la, min chenchilh la, thlarau thilim awmpuina min chantir ang che. Lalpa khawngaih takin he hunpui kan hman mek thei tun kumah 1024 tun hi zan naktuk zan chiah hun kan nei tawh a ni Lalpa amaherawh chu Lalpa min awmpui zel la i chanchin puang thei zel turin damna min pe a amal min sawm turin Isu Krista hming ka rawn dil e Amen. Le kan zai lo nga ti hian kan tan anga. A zai zai a that viau laiin kan aw te chak lo a hei upui te dam tha bawk lo a kan nurse kan uat nurse mahse kan han ti hram a ni Pathian thu hmun khat ami kan chhiar ange Mathaia bunga chang thumna atang ka chhiar rem chana kan tawp dawn nia. Rilru rethei te chuan eng a thawl e, vanram an ta a ni si a, lungngai te chuan eng a thawl e, thlamuanin an lawm dawn si a, thuhnuai rawlh te chuan eng a thawl e, lei hi an la rochun dawn si a, felna avanga rilṭam rilṭam te ril rilṭam tuihal te chuan eng a thawl e, an an la tei an la tlei dawn si a, mi khawngaih thei tak chu an eng a thawl e, khawngaih an la hlawh dawn si a. Pathian thu kan chhiar tak te Lalpan malmin sawmsak rawh se. Thupuiah chuan rilrua rethei te chu lungngai te chu lungngai te chuan eng a thawl e tih kha kan hmang dawn a ni. Hei tunlai Christmas boruak vuat vel vuak velah hian natna chi hrang hrang a leng a, harsatna kan tawk a, kei pawh ka lungngai em em a ni vena zep lo ah chuan Tin, kan uatah damlo kan tlem a, a awm chhun te pawh khiti khi a ni a, ah Pathian lam han hawi vak chi hi ah ka hmu lo deuh tawng hu thu suah. Amor chu tunah hian ka rilru a lo lang lian em em chu lungngai te chuan eng a thawl e, lungngai tih ah hian khawvel thil lungngai ni lovin Pathian lampang zawk ngaihtuah mi Pathian beiseina a ni lo, a lungngaih em em a, a tan a tawngtai hram hram chuan chung te chu an eng a thawl e a ti ni. Vanram an ta a ni si a a ti. Chuvang chuan kan lungngaih dan te hi khawvel thil che chu ka nei sir a, ka lungngai em mai ti lovin heng thlarau bo te veina thinlung lungngai a, Lalpa lam an hawi theihna la kan tawngtai phawt chuan Lalpan van atangin min ngaithla dawn a ni tih a chiang em em a. Mi khawngaih thei tak chuan eng a thawl e, khawngaih an la hlawh dawn si a a ti a. Mi khawngaih te tha khawpin ka hria a. Hei mi hian FB ah te ah YouTube ah ten thil tha tih an sawi an sawi men lo post lo post a a tha lo pawh ka ti lo va. Amor chu a tha reng amor chu ka rilru lo lang lian em em chu tiang thil te hi ti ve duh ta ila kan nurse te pawhin ti duh ta se post tur leh sawi tur hospital hian tam tak kan nei ni. Damlo mang ang tak tak pawisa va pek ang chi te pawh kan hospital hian an nei. Tin, poor poor fund kan tia chungah te pawh chuan awmna man daih daih lo te pawh an pe. Chuan tum khat chu tuikuk nupa bu nupa an awm a, khawih thlak em em mai a, kan sawi mai mai anga Lalpa ropui nan thlalak kan ti tlang chuang lo hre dawn chuang lo a, umm awmna an nei daih lo ni. An mang ang em em mai a, tah chuan kan uat ho kha kan inrawn khawm a, engzai ka pi bil chu pek ngai sang sarih nge sang riatin kan deih lo an ti a. Poor fund tang khan a tam zawk an tih sak an la deih lo fo a, poor fund tang khan tam tak khan pakhat ah an a hman theih bik si lo a. Chuan chuan kan dam lo te khan umm kan inbe rawn a, thawh khawm mai ang u an ti a, kei hian thawh ka tum a ni. Ka u Jimmy hian ka nau lo che ve suh keimah ka ti mai ang a ti a, ngai lo ka ti a, zanga tal ka ti a, ngai lo a ti a. Kan u atawk khan an thawh khawm a, an awm man bil chu deh in hawn a tur engzah nge an ti a, zanga nge zaruk nge ngai ang an ti a. Tah chuan kan nurse ho khan in haw man tur chu kan lo tum ang an ti leh a. Khang thu ka hriat hian ka lawm em em a, he leiah mi kan khawngaih nen vanram ah Lalpa in min la khawngaih dawn a ni tih hi a lang chiang em em a ni. Hmanzah heta hi ka inkhawm dawn a, tu man awm lo a, ka rilru te te kha chuan aw ah ka upui te hi tawh chuan saw min han telpui tur a nia ka ti ka rilru khan a ni lo chawl daih bawk sia. Tah chuan Tahan ka tawngtai ni, keyboard vuan hian ka tawngtai ni. Khami zan ka tawngtai kha a nuam em em i Lalpai a cheng a ni tih ka hria a ni. Tah chuan nangmah chauh pawh ni se kal zel rawh huaisen takin he leiah hian i tih tur chu kei min zui leh rinawm taka min zui hi ni tih hi ni tawp mai. Chu ka lawm em em ka thinlung in lawmin a khat a. Pastor Bial Zai Paul Bawngkawn ho ka tlantu khawi awm tih kha mi hla ka ngaithla a chumi zan chuan. A nuam em Christmas kha Lal Isua lo piang khan min chiah lo ni lovin ka tlantu khawi awm tiin ka rawn zawng zel che thil ropui min ruatsak ka chatuan lawmna tur chu Lalpan chu thil ropui tak chu natna kuma leh damlo pawn awm min lo ruatsak reng mai ni. Mahse Lalpa thil min ruatsak hi hmu lo tur khawp hian kan mit hi Setanan a ti del thin a ni. Tin khawvel lampang ka ngaihtuah mahni chu ka ngaihtuah ka ngaihtuah YouTube ah te Google te ka search a ka en kual nasa khawp mai a. Chuta thil pakhat lo lang chu he khawvel hi rei tak pawh awm dawn mai la rei tak a awm theih lo a ni. An ti ni mithiam ten. Chuan chuan lai pawh hi kan thian te pawh natna ve in lo kal a, natuk lamah te dam takin in chhuak thei dawn in ka hria a, a lawmawm ka ti hle mai a. In awmna apiangah Isua Krista tan mi tangkai ni turin ka chah duh chu ni. Kristian chhungkua lo din ngei ngei ru. Mi tin hi lung lunglei chauh pawh Mizoram pawh khawvelah hian ka ti chhungkua vanram kai kim diak khi Hmanzan chu ka ngaihtuah eng zah nge awm ang aw ka ti a. Kan chhungkua pawh vanram hi kan kai kim dawn lo tih ka hre chiang lutuk. Ka naute pawh Pathian tu ka hrilh mawlh mawlh mahse ka hrilh a an zawm lo chuan tih theih ka no hrilh bak kha tih theih ka nei lo a ni. Chuvangin Zainah hian kan taksa a na ang, kan rilru a na ang, kan dam lo ang, kan re thei ang, sum leh pai pawh kan nei lo ang. Mahse, Krista zarah Isua zar hausa ka lo ni, ka hausakna Lalpa tih hi. Lo rutpui lo sang khan Lalpa hausakna tem tawh chin leh Lalpa hausakna hre tawh chin chuan amah fak leh chawimawi lo hi a thei lo a ni. Helai ICU kawtah ka lo kal a, saw Saiha, Siha, Siha lampang mi an lo awm a, kan duh kan lo kal viang keini pawh tawngtai kan duh kan dinhmun hi hma kan sawn lo riau mai a an tia hunpui lai dinhmun hrawm tak awm han hrawm tur zia te ka ngaihtuah a ni chuvang chuan zainain kan van nei ka ti a chuvang chuan zainain felna va riltam te chuan an enga thawl e an la tlei dawn si a felna avanga tih duh dahna kan tuar emaw Kan fel avanga mi nek sawra kan awm te pawhin kan la tlei dawn a ni. Vanramah he leiah chuan rethei reng reng kan awm ang. Mahni chu inkhawm a lungngai te kawm dawn lai hian Saitual district a mi hi ka hre chhuak vawng vawng putar a ni. Seven day ni. Thui sawi ang u a tia mah khan khuang a vuah a, i tawngtai ang u tia mah khan a sawi a. Hlai thlawk i lo thleng ang sang amah khan khu amah chauh khan kum in zah nge inkhawm a kai hui. Chuan mahni kan en leh chuan amah bawkah chu keyboard tumtu a nia khuang vawtu zai phuaitu a ni member kha sawm chuang lai kha a nei ve a nih chu. Lalpa tana a thawhna rah leh Lalpa tan a rinawmna rah chu sing a, chuvang chuan lai kan damdawiinah pawh hian tumah Lalpa fel lo kal lo mahse hospital tan Kan nurse leh kan doctor te tan Pathian hma ka ding tlat dawn ni tih hi ka infuih nawn mawlh mawlh mai ni. Chuvang chuan eng mai eng tawh tur hi awm lo, eng mai lungngaihna tur pawh a awm bawk lo a ni. Tin, changkuna kan chhiar chuan remna siamtu chuan eng a tawh le Pathian Pathian fa vuin an la awm dawn si a. Felna avanga tih duh dah tuar hnu te chu an eng a tawh le vanram an ta a ni si a. A va han ropui tak e. Hmanah khan a rei tawh missionary pawh an ni lo, Kristian an ni. Khuar lianpui mai an an lai a, tah chuan an tlawh thlu tawp a. An hnek let tawp a, Isua phat tur in tih an phat duh lo. Hnimhnah alh duh chi eng kung nge ka hre lo, an sat khawm a, an vawm khawm a, an hal hnan ta ni chu a nung chungin mi pathum an hal hlum. A ropui ka ti khawp mai. Enge keini helai chapel biakinn tha tak Lalpan min pe a, mi an lo inkhawm lova rilru na tur leh hnual tur kan nei nem. Mi te pawn thih thleng Isua an ṭan a, kei pawh thih thleng Isua ka ṭan ang tih hi ka thinlung a ri nawn awn awn mai a. Inkhawm leh ṭawngṭai ka peih loh dawn viau pawn kha mite ka mitthla a lang a ni. Pakhat pek kha chu hmeichhia nia an tlawh a, a bikah khan an tlawh a, a nat dan tur chu an hal kha san til tu kha vah chu an tum a, mahse an tlawh thla zel a, chuan pakhat chu putar a nia, hei ti hian a thi nih chu, ti hian a thi a. A kut hi a kawm vek, a kawr te kha a kang a, khan an hlap a, pilh pawp pawp a tikhan a nung chungin an hau hlum a ni. Chung te pawn Isua ava thih an hreh lo va, enge Isua vangin mualpho te ka lo zah ang, Isua veng ate sawiselna te leh inkhawm tur a loh veng ate ka lungngaih mai ang. An ni pawn Isua an tihpui a, kha mi te khan chuan vanram hi an va chang dawn em aw ka ti. Chuan vanram chang chu a thaw a thaw a bei a beih ve fan fan ngai. Helai minute reilo te kan inkawm thin a, hei kan nurse pawh ka sawi ang khan Vaizan chu ka nuam lo riau mai te lo kal rawh ka tia ka sawm lui hram a, damlo chung chuan hei kum upa lampang tawh a ni a ni pawh a night a mahse hlim deuh hian a night thei tlat mai te a ropui ka ti a, pawi ka ti em em chu ruai i tha em ka ti na chinah kan inchi bei a, ruai a theh theih loh thu te a lo sawi a, damlo chungin ti hian kan tan an thawk a, an tan hian nasa taka tawngtai tur ka ni tih ka thinlungah a lang a ni. Na chinah khan na so tanin nasa taka ka tawngtai a ngai ni tih ka thinlung a lang awn awn mai ni. Chu chuan a pawimawh lai ber chu nasa taka tawngtai Pathian kan koh, Pathian kan hnaih hi a ngaiin ka hria a, a tawp lam kan hnaih ang. Ka rilruah thil tam tak a lang thin. Tian Mathai bungruk chang 24 ni kan chhiar leh lawk nge. Tuman hotu pahnih rawng an bawl kawp thei lo, pakhat huahin pakhat an duh anga, a nih loh leh pakhat tanin pakhat an hmu sit ang. Pathian leh sum rawng i bawl kawp thei lo ve, a ti. A ti khawp mai. Hmanzan lai ka tawngtai lai chuan Lalpa i rawng ka bawl a, khawvel thil a tlan thei kan lo a, khawvel thil kal thei pawh kan lo a. Lalpa i rawng chauh bawl tur ka ni tiin ka inhrilh nawn awn awn a. Chumi lai tak chuan ka rilruah thil pakhat a lo lang a, Setana betu te hian khawvelah lar leh ropui an duh a, Setana hnenah an thlarau an hral ni. Sapho in an tam mai in en chu niin hriat ka ring a. An ni pawn Satan hnenah thlarau an hralh ngam a nih chuan ka Lalpa hnen eng ate ka in dah kham ngam loh bik ang le ka ti. Pathian tan ka taksa leh ka thlarau ka engkim hi Isua tan eng ate ka hlan ngam loh bik ang le ka ti. An ni phei chu khawvelah chiah an lar a bak hremhmun a ni mai. Keini chu Lalpa tan kan inhlanna chuan vanram min thlen dawn a ti ru. Lalpa tan kan thawh ra chu leiah lo nakinah nuam zawng zawng lei te pawh kan la ro chung dawn lei thar leh van tharah kan la leng dawn a. Chuvang chuan he kum lui ka lawm em em a chu January atanga December kum tawp Lalpan min hruai thleng a. Natla leh harsatna khami kum tawp karah khan khawsik reh thei reng reng lo ten kar khat chhung te ka khua sik a, i kan nurse ten an hre chiang. Chumi chung pawn inkhawm lo mai rawh, i ha em em in tih pawn ni lo ve ka ti ka kal tlang tlang. Kum tluanin zan khat mah miss lovin ka inkhawm thei a, rawng ka bawl thei tih a lawmawm ka ti. Ni 365 Pathian kawihna zarah rawng ka bawl hlim dawn ta hei. Chuvang chuan a rawng ropui em em ni 365 ma hia chhung hian tam tak chuan thil tha te thil sual tih nan te an hmang ang. True. Mi rilru tih nat nan te hun an hmang ang. Mahse kei chu Lalpa rawngbawl theiin damdawiinah nain awm mai ila zan tin ka Pathian ka fak thei a. Ka lawm em em a ni. He hun lawmawm leh he hun na nung hi hmu thei lo tam tak, sang tam tak an liam laiin kei mi chak lo leh tawngkai lo ber mai Lalpan a rawn bawl ah min la thlang tlat a. Zanin thlenga hun ka la vawng nung thei te hi Pathian min tanpuina liau liau a niin ka hria. Tawp berah chuan Bunga chang sawm pakhatah chuan miin keimah avang an hauh che u a, an tih duh dah chu an tih duh dah che u a, dawt dawt sual tin reng an hek hunah che u in eng a la thawl ang, lawm ula nasa takin hlim rawh u, van vanah in lawm an awm hnem si a, chutiang bawkin in hma zawl nei awm te pawn an tih duh dah thin kha. Chuvang chuan lawm a hlim tur kan ni tih hi a lang chiang leng ka hria a, nasa takin Lalpa i chawi mawi ang u, vanah lawm an tam tak, lawm an ropui tak, hnehtu Lallukhum kan khum ang. Chumi hunah chuan he lei khuar tak an inkhawm te, khuar taka kan tawngtai te kha kan lawmna titawm tilawm kan lawmna titamtu Lallukhum min khum tirtu a lo ni zawk dawn a ni. Chuvangin Khrih kum thar thuchah atan a tawh berah He kum thar lo thleng tur leh kum hlui thuchah atan he kum hlui Krista nen lo thlah la, tawngtaina nen kum hlui chu lo thlah ve mawlh ang che. Sual tih nan hmang suh la, i taksa chu Setana hman thei atan hlan phal hlek suh. Kum thar atang nasa taka rawngbâwl turin Isua Krista hmingin kan insawm e. Pathian thu kan chhiar tak te, kan sawi tak te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Tawngtai lawk ang. Aw Lalpai thu tawi te kan tih ri leh kan puan chhuah tak te, a lo ngaithla tu lo thlir tu ten tisa leh thlarau hlawhpuna kan neih theihna tura mal min sawmsak turin i Fapa duh tak Isua Krista hmingin i hnenah kan rawn ti le. Amen.